Yma Durtlang Branch YouTube channel thlirtu zawng zawng te chi bei vek ule. Vawiin hi ni thum September sanghnih 22 inrinni ni a. Vawiin ni ah hian Durtlang Local Council kaihhruaina in bank chhung hnatlang tihfaina nei a ni a. Section hrang hrang te chet vel dan kan thlir ho dawn a ni. Ka bula mi hi Section B Leader Pu Zosangpuia a ni a, umm ka pu eh vawiinah hian mi engzah nge in member train Section B train thawk chhuak thei a, eh hetlai hmun lo hi hmun dang thawhna te in nei em? Aw kan lawm e, min rawn kawm avangin nia hei vawiinah hian kan Section B area ah hian member 80 bawr vel kan thawk chhuak niin kan inhria a, kan inchhiar chiah lo na a. Tin, helamah hian Veti bul velah hian mipa hovin hnim kawngko te kan han sam a, mipa leh hmeichhia hi kan inthen a, hmeichhia hmeichhia hian kawng dung bawlhhlawh te leh kan section area chhunga bawlhhlawh te an thianfaiin an chhuak a, anni hi an la thang mek a, ah anni pawh an zo ve tep pawhin kan ring. Tin, ah kan sawi tlang lawng lawng a, hei section B ah hian ah mi heti zat an rawn thawk chhuak a, mi 80 lai an rawn thawk chhuak vang hian section hruaitute kan lawm em em a, committee kan lawm a, tin hei JCB Pu Dinga a rawn thawh a, tin Pu Jimmy an ah motor te a rawn thawh chhuak bawk a, an chungah hian kan lawm em em bawk a ni. Chuan vawiin hi nilengin in thawh thei hmel em? Nileng hi kan thawk theih kan ring lo a, tuna kan thawh bak hi kan hnim vel te hi kan han sam fai chuanin kan ṭin mai in kan ring. Aw tuna ka bula mi hi Section A Leader Pu Vanlel Hmachhuana a ni a, aw i kan zawh duh chu chu vawiinah hian member te Section member te engzah nge thawk chhuak thei? Aw vawiin ni hianin mi 50 bawr zet chu kan thawk chhuak a ni, lawmawm khawp mai. Chuan hetlai hmun lo hi hmun dang tih fai in nei em? Aw, hei kan hmuh angin helai hi Lubuka tuikhur thlen hma Agen Wadi chhak a ni a, tichuanin Lubuka lui kam kawng chhak te kan vai tawh a, tin khitah leitan nen kan inrina piah kawng chhakah kan khawih tawh bawk a, tin Property House bul Step thla te fai takin kan phiat in kan thian fai tawh bawk a ni. Vawiin in ni len hmel thei em? Nia hei chhun lawn chu kan thleng ta der mai a, tihian kan bei anga hei hi saw lai deuh sawnin ih tlangval ma piana te kawm chhak saw aw kawm thlang zawk kawng chhak lampang saw kan vai leh dawn a, chumi kan vai zawh chuanin kan zo mai ang vawiin ni tan chuan dar khat bawr chho vel te chuan kan zo in a rinawm e. Nia hei vawiin nia aw mic keng meuh hian kan sawi anga lawmthu kan section chhungah hnatlang turin khawtlang faina ngai pawimawhin mi heti zawng mai an rawn thawk chhuak thei hi lawmawm hle in ka hria section chhunga chhungkaw tin te hnatlang rawn thawk chhuak zawng zawng te kan lawm tak zet a inchungah khan tin rawn thawk chhuak lem lo mahni in bul theng tawk tawk lo ti fai te an awm bawk a chungte avang chuanin vawiin nia in hnathawh tur tam tak awm lem lovin Faisa ah khanin thawh tur kan zawng zawk a ni a, kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi a ni e, ka lawm e. Aw, tuna ka bul mi hi Local Council Chairman Pu Terina a ni a, kan zawh duh chu Local Council hnuaiah vengpum tihfai hnatlang te huaihawt a ni a, hei hi enge engvang nge enge chhan? Hun engemaw ti atang khanin Durtlang Local Council leh ngo hrang hrang hruaitute joint meeting hian khawtlang hnatlangpui kan tia run hnatlang ni lo. Chhungtin atanga thei thei thawk chhuak tura hnatlang hi kan ko tawh thin a, mahse hripui avangin hei kum hnih kum thum bawr kan inko hlei thei lo a, tunah erawh hri te kiam takah hian Local Council leh ngo Joint Meeting bawk khan kan veng chhung kan khawtlang a lo fai theihna turin hnatlangpui ko leila kan ti a, tiang chuan vawiin ni hi Kan han ko leh ta a, hei thawk pawh kan thawk chhuak tha khawp mai. A ni, hetiang ang hnatlang hi a la awm leh zel dawn em? La awm leh zel ang. Kum khatah thei phei la chu vawi hnih vawi thum hi rilru chuan a en zawn a ni. Tiang chuan a hlawk thlak kan ti a, tunah hi chuan kawngpui hrul, kawngba kan tih ang hnim leh eng emaw hi a ni deuh a, a Kawm kar lutuk kan la hrut hman lo a, tiang chuan joint meeting chuan khawtlang tana hnatlang koh hi zawng chhang thlak kan tih avangin kan la koh leh zel pawh ka ring. Kan hma lawk October thla ah hianin Durtlang Presbyterian Kohhranin Mizoram pum huap Masihi Sangati khawmpui a thleng dawn a, chungte ah chuan khawtlang hmel a mawi nan kan han Koh chhan deuh a nia. Tunah hian Durtlang Branch yma hnuaiah hian Section paruk a awm a, A, B, C, D, E, F. Chuta Section tin te an leader leh hruaitu dang ten anmahni Section theuha an ngaihmawh lai, kutthlak tul an tih lai kha hnatlan hma hian an lo thlek lawk vek a. Tiang chuan vawiin hnatlangah hian mumal takin en zawn neiin kan hnatlang a. Hei keini Section ka awmna Section hi Section A ni lo. Aw Section A kan nia vawinia hian mi 30 leh 40 inkar kan thawk chhuak kan area kan tuam hneh viau dawn a ni. Aw tunah hian Durtlang Venglai Section F area kan awm leh tawh a, tuna ka bula awm hi Section F leader Doctor Andrew a ni a. Aw Andrew vawiinah hian member engzah vel nge thawk chhuak thei ang cheu? Tlai hmun lo hi hmun dangah te insem darh em? Nia, kan thawk chhuak hi kan tha reng a, Section F member kan tam vak lo ang huin a, kan han inchhian kha chuanin mi 40 chuang, 46 tih vel bawr kan thawk chhuak a, hmun thum velah kan insem der a, tun hi kan inhmuhkhawm lehna lai a ni a ti lai hi, hetah hma bak an la nei a, blind school step kan ti mai a ti lai chho hi hei kan la tifai leh dawn a, kan han chho zel zel ang a, Centenary Road velah khian eng nge ni? A tla chawp kan dap phei leng chu. Vawiin nileng in in tho hmel em? Nia sawi ang kha in kan han kal kual anga a kawr te emaw hnim ko pang han sam fai tur te a awm chho pheuh pheuh a, nileng chu min daih mai anga chawhnu lam dar hnih dar thum thleng vel bawr te chu. Nia hei vawiin sawi ang khanin section F member te kan section te kan ni a, kan tam lo ang in member kan thawk chhuak tha hle mai a lawmawm. Vawiin chang lo pawh hi tuna kan hnatlan ang hianin tum khat la hnatlan leh tur an tiin kan hria a, hotute khanin chutah pawh chuanin vawiin aia tam hi kan hnat kan Thawh chhuah leh theih kan beisei a, thawk chhuak tur pawhin member te pawh kan ngen nghal ni se, vawiin kan hnatlang kan thawk hnem a, thawk chhuak zawng zawng te chungah pawh a hminga leader ka nihna angin lawmthu ka sawi ni rawh se. Aw hei tunah te section C ah area kan awm leh tawh a, ka bula mi hi section C leader Pu Dawnga a ni a, umm zawh duh chu vawiinah hian member engzah nge thawk chhuak thei cheu chuan helai lo hi hmun dang thawhna te in nei em? Aw, hnatlang hi kan chhuah hun hi inrual lo vang hian a zat chiah hi kan inchhiar tak chiah lo a, amaherawh chu 50 atanga 60 vel chu kan ning kan hria. Chuan dawrkawnah kan innghak khawm a, chuta tang chuan hmun thumah kan insem darh a, MC Hall area leh hemi Sihpui Road thla leh khutah Zuangtui Road tikhan hmun thumah kan inthen a, tunah hian kan awmna lai hi suah Sihpui Road thla a ni a, tunah hian hmun dangah chuan an la thawk mek bawk a ni. Vawiin hi vawiin nileng in in thawk thei ang em? Nileng a a hna zir a ni mai a, kan a hna in a daih chuan kan nileng turah kan ngai marawh chu tunah hian Kan zo thawkhat deuh vek tawh ning kan hria a, Zualpui han chul mam tih vel kha a ni a. Nileng hna chu kan nei lo mai thei e. Aw chuan hei vawiinah LC leh All NGO tangkawpin khawpum huap hna tlangpui an ko a, tichuan hei Kawn veng Section C area ah pawh ka sawi ang khan mi sawmnga atanga sawmruk vel kan thawk chhuak thei a, tichuan hna tlanga rawn thawk chhuak zawng zawng te Section aiawhin lawmthu kan sawi a ni. Mualveng Section D area ah kan awm a, ka bula mi hi Pu Tetea Branch Assistant Secretary ni a, chuan a thlang leh mi hi Local Council Treasurer Pi Chaw Emi a ni. Vawiinah hian hnatlang engzah vel nge in thawh chhuah theih? Chuan vawiinah khawitlai hmun te nge in thawh a, hmun engzah nge in insem tih kha min hrilh thei ngem? Aw, vawiinah hian Hmun thumah kan insem darh a, tuna kan awmna Mualveng area bakah hian khu lamah Sipui lamah keimahni area engemaw zat an awm bawk a, kan han inchhiar chin theih chinah hei chawhnu lam a ni deuh hlek tawh a, chawhma lam khan kan tam vang lai khan sawmnga bawr vel niin kan inhria a, tunah hian khumi Sipui lamah khuan mi sawm bawr vel an awm thla bawk a. Tichuan, vawiinah hian hei Mualveng kawn kan ti mai a, helai phei Mualveng bazar leh a chheh vel zawng zawng hi ko pang kan sam fai vek a, tin kawr kan hiat fai bawk a, chuan hemi kawng dung vel te hi kan phiat fai bawk a ni. Tin, electric hnaih thing, electric hrui han si tawh te pawh hei kan thlak kawlh a, heng laiah te hian nachin khan kan han thlak kawlh a, traffic te pawh kan ti zam hial a ni, vawiin ni hian kan veng chhungah. Vawiina rawn hnatlang veng chhung faina atana rawn thawk chhuak te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Chuan thil pakhat kan sawi bel duh lawk chu nia, hei tukinah kan lo ruahman lawk angin keimahni section section D bik hi thlan inlaih chhawk a, Kan section laih ni khan e tukin zingah zing karah kan yma kan section hruaitu leh member thahnem tak thlan laih lawk hna tlang an nei a. Vawiin chawhma dar sawm leh chanve 11 bawr vel khan an lai zo an rawn hawi thei chauh a ni. Vawiinah hian hna tlang nu ho leh thalai kan tam lutuk lova a chhan chu thlan laihna lamah engemaw zat an kal avangin chu chuan kan hna tlang dinhmun a chhia chutin lo zen zarual Hnatlan theih kan inbeisei a nia. Tin, bakah helai tuna kan awmna piah lawkah hian nimin piah lawkah mitthi tlaivar pui ngai kan han nei a, chhiat tawk chu chuan helai veng chhung hnatlang tur engemaw zat te min han pawt peng bawk a. Tin, vanduaithlak takin helaiah kan awmna bul lawkah hian damlo Ngaihtuahawm tak mai kan han nei bawk a, chung lenpui ngai te pawh chu nia kan veng dinhmunin a zir lo a. Chuti chungin nachina kan hotunu nula chawi mi sawi ang khan heti zat kan hnatlang thei leh vawiinah veng chhung faina atana theihtawp chu a hnatlanga kham ti zat kan thawk chhuak thei hi kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh tak meuh meuh a ni. Aw, tunah hian Suaka Veng area section I ah kan awm leh tawh a ni a, tuna ka bula mi hi Section I Finance Secretary nula Rini a ni. Aw, i vawiinah hian hnatlangah hian mi engzah vel nge thawk chhuak chuan hemi lo hi khawi hmun hmun te nge in tihfai min hrilh thei ngem? Vawiina thawk chhuak hi 30 atanga 40 inkar vel kan nih kan ring a, chuan kan veng tawn tirh chhuk thla lampang khi kan zo tawh a, sawtah puk tui chung kan zo tawh bawk a, hetlai kawng phei hi kan ti leh ang a, a bak hi Hei welfare lama kan hruaitute an awm bawk a, an ni ruahmanna angin kan kal ang. Chuan vawiin vawiin nileng hi in thawk thei mai ang em? Kan thawh thei mai chu kan ring a, mahse hruaitute hei keini aia upa te an awm a, aia upa te zai ngai hian kan kal ang chu. A kan section aiawha rawn chhuak zawng zawng te, kan section huam chhunga chhungkaw din te chungah lawmthu kan sawi a, kan veng hmel lanna kan kawng te tunah fai takin a awm a, a lawmawm em em a, a rawn chhuak te chungah lawmthu ti tak zetin kan sawi a ni. Khatih zawng kha tun tuma kan program rawn hman theih chu ni a, chhungtin te mahni in leh vel tihfai kawngah hmai la zel ang u.